Hmangaih Thenna Dar ri Ziaktu cho esa du tak tiamin aw thom chu ral khata chang chuan ka hrideu riai riaya chu o chu ka hria than le o zong zonga ngai nom ka ti em mai ri ani tlat chu min kauna ori lam chu panin ka tlan chawa kong peng ka thlen chuan somte a ka hmu ani hi chuan ka hming taka min kau hi a hre ngoi ngoi ani ber hi min kau dua thin lutuk hi ka pang chan pha hial zawk somte anen hian kumnga kan inzui ve to a inti thiam lo chang te nei thin ma ila mi pa zawk ani na a hre chianga min ngai sakin min hmangai em a meiche om nem zawk kani awang hian min duat em thi hei wang hi ani nge yang in chen lam reng reng kan ngai to ngai lawa kan soi ngai lo nau pan lai chang to sikul hmun khata changa zir chawin kan in pol ral chawa kan zir lai po pathian zara kan thiam dunin pakhat na kan in ni chok zak zak thi nin hlei ve tak ni ma se a thiam thei em a zir mang hlei lo khan pakhat na aron ni nol nol thina a hun lai kha chuan mak kan ti thei lutuk ma se tun hnu ka ngai to hian a thluak that zia le inzir mi takani zia hi ka hre chuak war war thi chutia sikul khata kal hau reng chu nula tlangwal kan han hre chawa a hma ala thleng ngai lo kha kan chunga alo thlenga in ngai zong ngai mia lo thian tha em ni thin kha kan in rin hma in hmangai na tuipuya kan lut duna hmangai na hring nun chu kan lo zo dun chhauta ani college te kal dun zelin thatakin kan in ka rom renga in hmangai thin kha kan in hmangai reng zel bok ma se college kan zo fela heta chang hian ani ka chanchin lungai thlak midang te twara ta na ka phal lo ka mel ma twara tan po a ka phal ngai lo tur thil ka ton chan na chu khatia college kan zo fel kha somte chu master kal adu awangin master zirzom turin thuthluk na asiam fela ke chu kanu hau chawa kan ni awang chuan ka zirlai zirzom theilavin na ka zona ngai to a van nei thlak takin phai rama chuan na ka hmu ve hlau mai ka kal angai don ta dik taka soi chuan phai rama hi ka hria somtia hmel hmulawa hi harsa ka ti a atel lava nun hi hre ka ti ma se kan din hmunin a zir si lava ka kal angai ta si a toy zong in soi mai la phai rama chuan hna thok turin ka chukta a ka hna thona hmun hi Taj Hotel Mumbai ani Mizo po pasari lai kan oma anuam ve khop mai ma se kalunga leng thin lutuk hun le ni te an ral zela somte apo pathian zara master zir turin MZ iwa admission ativeta ke potlang takin ka hna tho chu kala thok ve zela kan in hmangai na are lava manami ang bok kha kan lani kan in ngain kan in hmangai em a in biak te hi kan thlahlel em thi kan mahun te kan suang to dun ve na sa thina somte a hian fa pali nei adua ke in pathum kan in hnial na sa ve thin lutuk ati taw pe si a ma se ati taw thlem ero anuam alung oi le ngal zel mai thi azirlai zirzo vata na neya kanu min enkol pui adu thu min shil fo thi ni e kapa khaladam ni sila chuan heti ang em hian kan chana chebi kher lawanga ka zirlai po thatakin ka zir chho ve zel thei tur kha ni a somte a hian kan din hmuna wang hian min khongai zwala min hmangai pha in ka hre thi ani ka tong hi chu van nei ka intingoi ngoi ka zak bok si ka har sat na a ka tan om reng thina ka mamo huna min kalsan ngai lo soisel bowin om big lo ti chu ka hria ma se soisel turin hun min siam lawa a in siam thazung zung mai thi mela chuan mi padang ani aya tha tam tak an om ti chu ka chiang ma se a thin lung ang pu ve mi pa hi ka ton tlem em wange kala hmulo kumhni chung hona hun nei lawa hna thoka ka om hnu chuan chum khat chu ka hna thona ten chol min pe thei hlau mai somte apo ka shila kan lom dun kher mai kumhni chuang in hmu to lo kan ni boka kan phurin ka ho hun po chu alo thleng har kan tingoi ngoi to
calendar kan en ni tin to mai ani atu ka honi ani to awang chuan vo in lam chu chol kala a bazar nan hun ka mang ni leng chak chung te le som te thil tur vel te chu ka leihloma hun e ro kalmuang ka ti tul tul mai ka phur to tak zet naktuk maya ka hodona wang chuan zanlam chu chol ha dam nan ka manga darya ta chuan ka mu hil fel der mai ka phone ri chuan min ti hara miss call voi thum ka dong ka han ena somte alo ni rengim ka han call be ka an la theilo ka call non le a apa in min lo chang hello sangi somte a to lo inga engthil nge ka sha thi kamu manga ni em kamu mang chu ani si lo ka thil be sei lo tuk min shil awang chuan ka ham hai veka a chan zot tur po in engma ka soi theilawa engma ka she to lo ka har le meu chuan khwa lo war to message ka han ena somte chu cancer wangin ni zandar khat kha na boral message ka chiar sen lo ka dong ma se engtin nge adam lo ti po ka shiat lo damdoi ina om ti po min lo shil ngai mia lo ka honi tur kha ka hmangai chen na ni tur ani ti reng ka she si lo min nga hlel em kha tinge min kal san tak mai in mu hlan kan nga hlel dun zia kha tinge ka lo pan chi anang in min kal san mai le hei ka lo ho asin somte I hmangai kha ka lo ho I du dan angin fa po pali kan ne anga mo lo tho le la min hmangai thu min shil le ro ole ikal lui don ani mo somte ani chuan ti hian ka thla veang che o shing mi rama hmangai thu in hlanin shing nuna nang nen kan in tonga in hnem tonin suilung len kan tuar duna lengdang kan ngai lo chuan na tlang danga kan len po in hmangai na kan thu pui berani chin kha tuna I hmangai kalsanin thlafam run sang iloi ta mo I rau thla chu muang ten chol se I hmangai hi milo thlir ve chin ro thina awangin in chenin Thenna Dar chu lorima se khi khopuya khian kan la in tok le ngei donia o mangcha o ka hmangai